lai chuan a video pakhatah ve thung chuan Sabbath serh lo reng reng chu vanram kai thei ni lo tih boral an ni dawn. Ui re ru reng sim si lo, dan bawh che reng chawlh kar tina dan bawh che reng sim si lo chu enge ni? Vanram an lut dawn lo tih boral an ni dawn tih kha a sawi leh mauh mai thung a. Seventh-day Adventist te hian Lal Isua Krista a chawl lo a, Sabbath a chawl turin kan inzirtir lo reng reng. Isua hi kan ngai pawimawh ber a ni. Kan u leh nau ten tian min ti thin. Nangni chu Isua hi Sabbath in ngai pawimawh zawk min ti fo thin. Heng zawng zawng unau te inhriat sualna mai mai a ni. Inpuh dan dik lo a ni. Chu chu kan zirtir lo. Kan zirtir lo. Kan thurin bu te pawh min han chhiar sak ve teu tiin ka sawm duh cheu a. Lal Isua Krista, Isua Krista. Tirhkoh Peteran Tirhkoh te bungli chang sawp ania sawi ang khan midang tu mah hnenah chhandamna a awm lo. Van hnuai min sak zingah min chhandam tur hming dang reng a awm lo. Lal Isua Krista lo chuan kan chhandamna kan hmu lo. Pathian dan zawmna chhandamna a awm lo tih kan chiang alawm. Kan chiang alawm. Chhandamna hi enge ni kan tih chuan Misual nung tlak lo ten kan thil ti that avang leh kan dan zawm that, kan chawlhni ser that, kan kuva ei loh, kan mei zuk loh, kan vawksa ei loh vanga chhandamna hlawh chhuak thei lo kan nih laiin kan thil ti fel ber pawh silfen bawlhhlawh ang chauh a nih laiin sual laka min tlantu amah Isua ngeiin i sual ka ngaidam a ni a tih chuan ngaihdam kan ni, chhandam kan ni tih a chiang a ni. Amen. A video pakhatah Sabbath serh avangin, dan zawm avangin, vawksa ei leh ei lo avangin chhandamna kan hlawh chhuak pha lo a ti a dik kan te kan lawmpui em em a. Ama video vekah Sabbath serh lo dan bawh chhia reng reng chu tih boral an ni dawn, vanram an lut thei dawn lo tih kha a sawi leh ta a ni. A khawi nge kan rin zawk ang? Mahse engatinge ka ruk loh, engatinge Sabbath ka serh? Lalpa chu ka lal ni tawh a, Lalpa chu dan min petu a nia zawh lei sai an tih ang khan, Lalpa chu ka lal ni, amah chu dan min petu a nih avangin, min hmangaih avangin min tlan a, amah ka hmangaih ve tawh avangin ti tura min tih kha lawm takin ka ti a ni mai zawk amah chakna zarah. Hemi inkar hi thui tak a ni. Chuvang Isua kan chawl e, Lal Isua Krista kan chawl tawh hnuah heng hi kan ti a ni zawk. Amah chuan ama theology leh ama theology, ama video leh ama video hi a inbawh bet tawk ngar ngar khawp mai a, han chhan teh chiam tur pawh kha a awm pawn kan hre lo va, Chulai chu thlirtu mipuiten min lo hriatpui ve hrim hrim ula a tul ka ti a. A video pakhatah Sabbath ser lo chu vanram kai loh. A video pakhatah Sabbath ser avangin chhandamna kan hlawh chhuak phak lo tih kha a ni ta a ni. Isua chawl awmzia. Efesi bung nih chari a changkuang. Rinna avang khawngaih chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lo. Pathian thil pek a ni. Thil tih avang a ni lo e, chuti lo chuan min an chhuang dah ang e. Chang sawma sawi zawm chhiar ngei ngei tur thil tha tih atan Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awm turin Pathian a lo buatsaih lawk a ni ti ta a ni chu. Lalpa Isuan min chhandamna hi awm hle hle turin min chhandam reng reng lo. Kan sualte sim tawh turin, a duh dana nung tawh turin, a mi hruai ang zela ke pen tawh turin min chhandam a ni zawk a. Hei sawi ka duh a, hei han sawi ka duh a. Tirhkoh Paula te tirhkoh zawng zawng te hian Pathian dan zawmtute an sawi zel thin a Pathian lehkhathuah hian. Mahse, vawinia heng thu hi mi tam takin an hre sual a. Lal Isua Krista ring lova dan a thiam chan tumtu ho a sawiselna kha Lal Isua Krista rin avanga dan zawmtute sawisel nan a rawn hmang thin i dik lo a ni. Kan hrethiam em? Paula te hun lai Juda ho kha Isua an pawm si lo. Sabbath serh te dan zawm te khan thiam chan an tum a, chu chu a thelh dawn tih Paul an sawi a ni. Vawiin a Lal Isua Krista Lal leh Chhandamtu an pawm avanga a dan zawmtu te hi tirhkoh Paul an sawi lo, amah ngei pawh chutiang a nung alawm a ni a. Ti hian chang 20 a lo thleng ta, Mathai bung 24 chang 20. Tin, in tlan bo hun tur chu thlasik ah emaw, chawlhni emaw a lo thlen loh nan tawngtai rawh u. Unaute u, he chang khat chauh pawh hi Thinlung inhawng taka chhiar leh ngaithlatu tan Sabbath hi serh a la tul reng a ni tih hriatfiah nan he Bible chang pakhat hi tawk a ni. Pathian thu hi vanram kan kai theih nan hian thu tam tak hriat a ngai lo. Kan hriat tam leh kan hriat tlem avanga kan chhandamna hi danglam thei a ni lo. Pathian thu tak ka hriat hi a tlem maw tam maw ka hriat ang zelin ka zawm em tih hi kan nunna tur a ni zawk. A pawimawh lutuk hei hi. Chuvangin Isuan engtinge sawi? Rom sipai ten an rawn hual hun tur chu chawlhni a thlen loh nan tawngtai ru a ti. Engtikah nge Rom sipai ten an rawn hual, an rawn tihchhiat kan hria hi suiah kan hria. AD 70 kumah Rom sipai General Titus a hoin Jerusalem an rawn nuai chhe ta a ni. Hemi chanchin te hi a rapthlak lutuk. Zan chuan kan sawi hman lo. Hei hi kan lak chhuah chhan tak a ni a. Isuan he thu a sawi kum, Mathai bung 24 a sawi kum hi a thih kuma a sawi a ni a. A sawi atangin kum 34 ah i ti teh ang. A awl zawngin kum 40 ti ta mai la, 40 a tling chiah lo na chungin. A sawi atang kum 40 a rawn thleng tur, Jerusalem tih chhiat tur kha Sabbath ni a thlen lo nan tawngtai ru tiin Isuan a chah hian a thih avangin, a thawh leh avangin Sabbath serh a tawp dawn chuang lo tih chhandamtu'n a hre sa a nih chu. Zirtirtute, a zirtirten Sabbath hi serh tawh dawn lo niin, a thih leh a thawh leh avanga Sabbath serh hi tul tawh dawn lo ni se, AD 70 a Rom sipaiten Jerusalem an rawn tihchhiat ni tur chu Sabbath ni a thleh loh nan tawngtai ru tia chah hi tul dawn em ni?